ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu i chi sang sang ka ron da te hi in lo miss lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngien du pok chu ni lo me thon thu thadau mai kan ngai thla nga kan thon thu ngai thlak tu chu unau pathum le vantir ko ti ani man la hian mi pa hlir unau pathum hi an oma until nei lu om chun chu an per kung chu ani maya anin ven chok thina pahnih na thoka an chhuah chuan a pathum na chu ina lo omin an per kung chu an lo veng thina ni chuti lai chuan van rawa tangin vantir ko ron tir thak ania ani chuan chung unau pathum te thinlung chu a ron fia don ani ti chuan chu vantir ko chu kudo anga in siamin per kung chu a ron panta a chumini chuan a upa berin a lo ven tum hi a lo neya kudo chuan kutron do in anena chuan unau pa van hmingin per hmin pakhat min lo pet che atia unau zinga a upa ber chuan rang takin per chu a lo pe a hei hi chu ka pe theng che a chan chu kata ania ma se adang te hi chu ka unau pa te ta ania tin a lo changa vantir ko chuan lom thu a hrin hnu chuan a kal san ta a atuka chuan an unau zinga a pahnih na chuan per kung chu a lo veng vele a angai ang bokin vantir ko chu kudo anga in siamin per hmin chu a ron dil vele a a unau pa tiang thopin ani po chuan hi laro kata ania chu wangin ka du chuan ka tiral theilom ma se adang te khi chu ka pe thei lawang che ka unau pa te ta ani tlata ti in lo chang vele a vantir ko chuan lom thu a hrila akal le ta ni ani thumna po chuan angai chen ano pamber chuan lo dong song le a ti chuan atu li la chuan vantir ko chu puithiam angin a in cheya unau te ina chuan ma taka a ron kalta a ka papa te u min lo zui ro per kung ven aya na tha hi ka zon sak thei ngei chu ka ringa ni a ron ti ta a unau te chuan a thu sei chu an ril rem zok tak mai hi lo ni a an zui ta ngal ani engemaw chen an kal hnu chuan lui thuk tak mai kam an thleng ta vantir ko chuan a upa ber hne na chuan ka papa i du ber ti hloting thei taila enge min ti lang a han tia a upa ber chuan helai tui zong zong hi waina changta se kata ni vek bok se alo ti wata vantir ko chuan atiang chu a han lek kwala a han vai kwal vela mak tak mai tui chu wain thaber chia alo chang tak ngal maya chu vele barrel nen patlin tam takanon kala wain chu an ron da khat zung do khat ta zung suk maya chulai mun chu sum do na mun lian taka lo chang tak ngala inte an sa to lai le machine anin pel ta so maya unau zinga a upa ber chu ho tu pa ti in an ko vek boka vate ko chuan i du chu i nei ta i lo ho saka wang in pathian a re thei ta chu theng hil reng suang che dam takin le atia an kal san ta ni unau zinga an upa ber chu wain omna tanga an kal san hnu chuan an kal le ta zela phul mun zau tak mai omna hi an thleng le ta chuta chuan parvatam tak mai hian cho an lo chuk sup maya unau zinga amilai hne na chuan vantir ko chuan i du ber ti hlotlin thei taila enge min di lang ti in azot vele ta ani chuan father helaya parwa song song te hi berama i chantira kata vek anni chuan kalom ngotang ti in alo changa vantir ko chuan atiang chu a han lek ka nga a han vai kwala phul mun chu beram hlir na lo khat ta vek maya beram in mai ba ka mishing chen na in tam takalo om chu mai boka nu in beram hu ten sora a thenin cheese an lo siam boka le lama pa hovin vet beram sa bazar zor turan bot saya a thenin beram hul an lo ti fai boka an lo met boka
ani po chu lai om te chuan za takin ho tu pa ti in an ron be vek mai boka van tir ko chuan ole I du chu I nei ta heta hian omla I ho sakte te chu chenang che ma se pathian hi ar thei ti ro thei ngil hau song che ati vele ta ni ti chuan ano pong berne chuan an kal le ta zela a hnela chuan le ka papa nang puin I du ber pakhat min dil theyang ti in van tir ko chuan a hri le ta ani chuan father thil pakhat chau ka du nupui pathian tri tak ka du ani chu zong chu ni atia van tir ko chuan makti takin nupui pathian tri mi a enga tinge khovela hian chu tiang hmei che chu pathum chuan oma pahni chuan pasalan nei to a ala bang chu lel fanu ania tuna po hian lal pahni in nei atan so me kani ma se I unau te point an thil du an hmuwa nang point I hmu ve turalom helel fanu vel takpa hne na chuan vakal vatila nei atan chuan I vasom te ang atia ti chuan khopui lampan chuan an kal le ta ni lel fanu chen na lal in chu an vathleng ta a an jinna a thui em awangin an porin an bal hle maya lalpa chuan alo hmuwa an local chan a hriat chuan bak ati hle maya chu ti de chuan voini hian ka fanu nei tu pathum lai nom ta tina ni chu lal pahni le helaya tlangwal hi engti nge thu ka ti thluk ta kang atia van tir ko chuan van te khian thu thluk na chu siam ro se grab tang pathum ron sat ula lal fanu hian chu grab tanga chuan ama be se tu ta hming ziak tho sela ti chuan chung grab tang te chu huana phun ro se nak tuk zinga grab tang lo thang liana ara in alo bo chuk a om chuan chumi tanga hming om chu I fanu pasalatan inei tir thengem atia lalpa le afanu ron be se tu te po chon rem an ti ta ani ti chuan grab tang chu an ron lata a atang tina chuan an hming ziakin lal fanu chuan a phun ta veka jing alo ni chuan grab tang pahni te chu angai ngain an lo la oma ma se a pathum na unau jing no pong ber hming zia na a ero chuan na alo om thut meya chu mai ni lo grab ra min alo om tuar mai boka lalpa chuan vanin ro a rel na chu pomin afanu chumi kwal tlangwal ne chuan ai nei tirta du sakna a hlan ngal boka van tir ko chuan nu patuak thar te chu ram hnuaya a hruaya a kalsanta ani kumkhat alo ral hnu chuan van tir ko chu leya aron tir le ta una pathum te kha engtin nge an om zel ti ron en fia turin an ron tir ani ti chuan ku do angin a in siam danglam le ta unau jinga a upa ber chu apan ta ani chu alo boy hle maya ku do chuan wine no khat a han dila unau upa ber chuan dang vak kwal mai kha kalbo patro tin thinrim takin lo hawa wine no khat ka pek che chuan ku do local zong song ka pek ve ve kan ngai nga nang angin ku do ka ni ve mai nga sin ati twar maya van tir ko chuan atiang alek chuaka a han vai kwala wine omna le wine lui chu abo thut maya tui luang thuk taka alo changta ani I hau sakta hnuah hian pathian chu ara thei ti thei ngila ni hi I per kung omna khan let le ro ati tamak maya van tir ko chuan unau jinga a pahni na omna lam chu pan vele ta ani po chu alo boy hle maya van tir ko chuan unau pa van hmingin ka nge che cheese them min lo peta che avatile ta ani chuan cheese them a nang mi that chelak tak lai lo pa ko uite ka ko main kal bo fatro alo ti ta phiar maya chu vele van tir ko chuan atiang chu alek ka nga a han vai kwala chu vele akyanga mishing na thok mup tele abiram te chu an bo ta vek maya parvatam tak te chu an lo tlanau no thunga van tir ko chuan I lo hau sakta nu hian pathian ara thei ti I lo thengel ta ani hi I per kung bula valet le ro atile tamak mai boka ti chuan van tir ko chuan ram hnuaya cheng ano pang berte nu pa omna lam chu apan le ta ri thei takin in chetak mai an lo khosa van tir ko chu ku do angin ai siama nera chuan
pathian in hnen om ro se zanin a rian tur le zanria min pesha theyang em aron tiluta unau no pamber chuan kedi po kan re theya ma se lo lu ro kan nei te chu kan in trom tura lom alo tia kudo putar chu mun nuam lai ber meilum bula chuan om na tur an siam saka anu pui chuan zanria a han bot saya an re thei em awangin chang thop siam na turin chang phut an nei lova thingkung pilin chang asiama anu pui chuan mikhwal pa chang thop tak tak kan pui thei lo che hi aza thlak hle mai atia chuti pa chuan a chang siam chu oven atang chuan han phora ma se chang thop tak tak a mutamaya mak ati tur zia mai chu je thiam mai ang chu pathian chu fakin om ro se ati ta chul maya tui khur tui nova a han thlit chuan tui ni lovin wine aron chuak le ta vantir ko chuan in hlim lai po in pathian re theina in pathian re theina in thengil lova chu wangin pathian in loman apeng chu atia atiang ken chu a han le kanga a han vai kwalta a anin chesop tak mai aya chuan lal in ro pui em mei thil hlu le ro pui chitin reng omna ron ding talwa maya chia lo te chu anin pel so maya an vai mei chuan za takin kalal pa ti in unau no pangber chu an ko veka putar chuan a kaldona chuan pathianin hausakna in mal a som chewa midangte in tran pui chung chu in ngei lovang atia akalta ni vantir ko thu sei chu an thei ngil lo ani nge yang chu a chan chu andam chungin an house em rang mai ani he thon thu atang hianin ui kom lutuk that lo ziate mi kan tran pui du lo a that lo ziate kan thri thiam thei mai ome mi ta na that kan chua chon pathianin min hre reng zel dona wana ro kan khol khom don tina ani chu kha jong kha ani e